Kan zirlai hi zirlai 395 na a ni a, tin Mathaia ziak bik zirnaah erawh chuan 14 na a ni. Tin, kan zir tur hi Mathaia bung hnih chang 13 atanga chang 23 a ni a. Vawiina kan zirlai hi then thumah then a ni a. Thenkhatna chu Aigupta rama tlan thu tih a ni a, chang 13 atanga chang 15 na a ni a. Then hnihna chu Nausen suat thu tih a ni a, chang 16 atanga chang 18 a ni a. Then thumna chu Aigupta rama ta kir leh thu tih a ni, chu chu chang 19 atanga chang 23 a ni a. Tichuan chu chu bung hnih thu kan zir zawhna tur a lo ni dawn ta a ni. A sei deuh hlek a sei deuh hlek bawk a, a thu chu kan chhiar kher lo. Nimin kan zirlai. Kha khawchhak mifing ten nausen Isua chibai an buk hnuah Heroda hnen lama kir leh lova kawng danga an hawn tak daih thuin a tawp kha a ni a. Heroda hnen lama an kir leh loh avangin Heroda thinur chu a rawn che nghal dawn a ni tih hriain Pathian chuan Josefa hnenah Juda te lal thar nausen Isua chu Aigupta rama tlanbopui nghal turin a hriattir a. Josefa chu a zan a zanin a tho va, tichuan an Aigupta ram lam pan chuan an tlan nghal ta mai a. A hmain Josefa hian Mari leh Nausen chungchang thuah hriattirna a lo dawng tawh a, tun tumah pawh hian hriattirna chu a pawm nghal hmak a, a zan a zanin a chhuahpui nghal ta mai a ni. Pathian chuan a haw leh hun tur thlengin a hriattir vek bawk a, chuvang chuan Josefa tan pawh hian rinhlelh tur a awm lo. Tin, a hma lama a lo hriattir tawh te pawh a dik vek a, chu Pathian aw hi Josefa hian ringhlel miah lovin a tih tur chu a ti nghal zat mai a ni. Hei hi a pawimawh hle, Pathianin hriattirna min pek chuan kan tih tur nia kan hriat chu kan tih nghal mai hi a lo pawimawh khawp mai a, chuti a nih loh chuan reiloteah a ṭhing ang hian kan hre duh khawp mai a, entir nan testimony te pawh hi kan han nei a, kan hlawhthlimpui em em a, mahse kan sawi chhuah loh chuan a tuk lawkah chuan sawi chhuah tlak loh emaw sawi chhuah loh tur emaw anga ngaih mai na kha a awm thin a, chu chuan testimony te pawh min neih tlem tir tulh tulh ve thei a ni. Chuvang chuan Pathian aw kan hriat hi Joseph-a ang hian chhan nghal vat hi a pawimawh hle a ni tih te pawh hei hian min zirtir ang. Pathian thuah hian Aigupta ram hi a pawimawh khawp mai a, hei Nausen Isua pawh Aigupta rama tlanbopui tur a ni a. A chhe lamah leh a tha lamah pawh a lang tam hle a ni Aigupta ram chanchin hi. Kawng khatah chuan Pathian mite bawi a em em tu, an fa mipa piang apiang thahsaktu ram kha a ni a. Lehlamah thung chuan thlahtute humhimtu Khawvel lal ber Isua meuh pawh hum humhimtu a ni a. Aigupta leh Pathian mite inzawmna hi a danglam hle a ni, a mak hle a ni. An inzawmna kan hmuh hmasak ber chu Abrahama chanchinah a ni a. Lalpa kohna pawma Kanaan ram a lo luh khan eng emaw chen a awm hnuah ṭam a lo tla a. Kanaan ramah ei tur a awm tak lo avangin Abrahama leh Lota te chu an chhungkuahin an neih zawng zawng nen Aigupta ramah ṭam tlanin an chhuk thla ta kha a ni a. Chutah chuan an zuk inti hausa a, ram hausa lo ni bawk a. Hausa takin ran rual tam tak nen an rawn kir leh a, ran rual chauh ni lovin bawih te pawh an rawn nei a nih kha. Hagari te pawh kha Aigupta hmeichhia bawia an rawn hawn a ni a. Bung 12 chang 10 atanga chang 20 ah chung chu kan hmu a ni. Jakob-a hun laiin Josefa chu Aigupta rama hruai turin hral a ni a. Genesis bung 37 chang 27 leh 28 ah kan hmu a. Tin, Jakob-a leh a chhungte chu Josefa bel tura an chhuk thlak thu kan hmu bawk a. An vaiin khatih lai khan mi an chhungkua kha an la tam lo a, 70 chauh an ni a, fa 12 lai an nei a, chungten fan an nei leh chhawn te nen khan 70 an chhuk thla nih kha Genesis bung 46 chang riat atanga chang 27 ah chung lai chanchin chu chiang takin kan hmuh kha. Babulon sal tang tura an hruai dawnin Aigupta ram lama tlan chhia tlanchhiat duh ho an inhawr khawm a, Jeremia pawh an hruai daih nghe nghe a ni. Jeremia bung 43 chang nga atanga chang sarih. Chutiang chuan hemi hnuah Israel ram Kanaan ram an luah hnu Sal an tan dawn khan mi tam tak Aigupta ramah hian an pem thla bawk a ni. Vawiin kan zirlaiah nausen Isua khawvel lal ber tura lo piang chu Herodan thah tura a zawn ngei dawn avangin Aigupta bawk hian an tlanchhiatpui leh ta a ni. Ka fapa chu Aigupta ram ata ka ko chhuak a, tih hi Hosea bung 11 chang khatah khan a lo sawi a. Chu chu Mathaia hian rawn la chhuakin Nausen Isua a pa Josepha'n Aigupta rama a bih rukpui chu Pathianin a koh chhuah thu sawina angin a rawn la chhuak a ni, Mathaia bung hnih chang 15 ah hian. Hei hi hun rei tak chhung chu Israel Aigupta sala an tang Mosia hmanga hruai chhuah thu ah khan a bel thei a ni. Mahse, Fapa Isua Krista chu Aigupta ah bih rukpui a ni a, hmelma amah thah tumtu a thih hnuah Lalpan a koh chhuah leh tak thu hian Pathian thil tum zawl neiin a lo sawi lawk chu a rawn lantir a ni kan ti thei ang. Chutiang chuan a hnam pumpuia pawh kha Aigupta atangin a ko chhuak a, tin anmahni pawh kha Pathian fa a ngaih an ni tho mai a, chuta tanga a koh chhuah chu thuthlung hlui chu thuthlung thar hlim thla kan tih fo angin a mipuite a koh chhuah pawh kha a sawi a ni thei a, amaherawhchu chu chuan a tum zawk taka erawh chu Fapa Isua Krista Aigupta ram atanga koh chhuah a nihna ah kha a ni zawk awm e. Tin, bung hnih chang 60 atanga 18 chhungah hian nausen suat thu kan hmu a. Pathian hian thuthlung hlui hi thuthlung thar hlim thla atan a lo ruahman fel hle a ni tih a lanna chu Mosia chu Aigupta ram lal Pharaoh-a'n nausen a suatna lak atanga a humhim a a awm angin Isua chu Heroda nausen suatna lak ata humhimin a awm ve a ni. An lo puitlin ve ve khan Pathianna ta hruai chhuaktu an ni ve ve a. Mosian Pharaoh-a bawihte a hruai chhuak a, Isuan khawvel mi zawng zawng, Israel fate chauh ni lovin, khawvel mi zawng zawng Setana bawia an tanna ta chhuahna a siamsak ve thung a ni. Chuta tang chuan a hruai chhuak a, an an kawl a tihchhiat sak a, chhuak thei an ni ta. Chutiang chuan Mosia leh Isua pawh hi sawi zawm fo a ni a, Mosia nun ah khan Lal Isua nun tur leh Mosia thil tih ah te khan Lal Isua tih ve tur thil tam tak lo lang chhuak a awm bawk a ni. Heroda chuan khawchhak mifing te chu Jerusalem lamah kir leh lovin kawng dangah an haw ta daih a ni tih hi eng hunah chiah nge hriat kan sawi thei lo va. Joseph-a'n nausen Isua chu hmun him a thlenpui hnuah chauh ni turah ngai ta ila, a thinrim chu a sosang hle ang. Mifingten an tih der a ni tih a hriat chuan a thin ur em em a ni tih Bible-in min hrilh a ni. Mifingten a arsi an hmuh hun kha Judate lal pian hunah ngaiin a chiah sawi lo mah se kum hnih chin that ila Judate lal lo piang chu Ka that tel ang tih rilru puiin nausen kum hnih chin chu a thah tir ta niin a lang a ni. He nausen rawt hi Mathaia chuan Jeremia'n Rama khuah thawm an hria, mithi ngaia tap tlawk tlawk Rakilin a fate tah a, a fate an awm tawh loh avangin thlamuan theih a ni lo a tih. Jeremia bung 31 chang 15 hi Bethlehema nausen rawt tur sawi lawkna angin min hrilh a ni. Awle bung hnih chang 19 atanga chang 23 a then thumna ah khan lo lut ila. Aigupta ram atanga kir leh thu a ni ta a. Sawi sawi tawh angin ka fapa chu Aigupta ram ata ka ko chhuak a tih ang khan A kal tur thu leh a haw leh hun tur thu pawh Pathian vek a ni a, a hriattir dan pawh a chiang kuang hle a, nausen thah tumtu kha a thi tawh e ti a ni. Heroda thih kum hi AD pali nia sawi a ni a, chuti a nih chuan Isua hi AD pakhat apiangah dah ta ila Isua chu kum li emaw a niin Aigupta ram atangin Kanaan-ah an haw pui leh tihna a ni ang a, heta an haw chho hi Bible-in A sawi dan chuan Bethlehem-ah bawk hawn an tum a ni. Amaherawhchu, Isua chu Nazareth mi an ti ang tia zawlneiin a lo sawi lawk ang takin tiin Mathaia hianin a sawi a, bung hnih chang 23. Nazareth, Nazareth lamah an kal ta a ni tih kha kan kan hria a. Mahse, helaia Nazareth mi an ti ang tih tak hi zawlnei tuin nge sawi tih hi hriat a ni lo tlat. A dik tak chuan Nazareth hi Thuthlung Hlui bu-ah hian sawi lanna pawh a awm miah lo zawk a ni. Aiana a rawn ti mai hi khawi atangin nge lak ni ang tih hi hriat a har hle a ni. Zawlnei thusawi chu a ti si a. Thuthlung thar ah erawh chuan Isua chu Nazareth Isua tiin sawi a ni zel a. Zawlnei lehkhabu Mathaia te hun laia awm awm leh ta lo. A lo awm te pawh a ni thei angem? Tin eng pawh ni se, Zawlnei Isaia chuan Lal Isua rawngbawlna hmun tur chu Galili bial lam a nih thu a sawi a. Zebulun leh Naphtali ram, Galili ram chu ram vannei a nih tur thu te Pathian thuin Zawlnei Isaia'n Isaia bungkuah khan chiang takin min hrilh a. Chumi lama a awm tur chu a chiang a ni. Chu chu Nazareth kha khalai biala mi kha a nih avangin chuta a va awm chu Pathian thil tum a ni ang tih erawh chu a hriat thei a ni. Chuvangin Mari te khawnghet lo ni si chu Lalpan a seilenna tura a ngaih thei a, chu chu a rinhlelh awm lem lo. Sawi tawh angin Aigupta atanga an haw leh chuan Bethlehem kir leh an tum tih erawh chu a chiang, Bethlehema kir leh an tum a ni tih erawh chu a chiang a ni. Chuta an kal tak loh zawk na chhan pawh Isua thah tumtu Heroda lalnun rawng tak mai fapa Arkelosa a pa chhun em em mai chu Jerusalem Bethlehem atanga mel ruk chauhah a lal tih a hriat avangin a ni a. Tichuan Bethlehema kir leh chu chumi avang chuanin a ngam ta lo va. Nazareth lamah chuan an kal ta zawk a ni tih Bible in min hrilh a. Kan hriat sa deuh a ni maithei a, Heroda ropuia dawtah hian Heroda pathum a rualin an awm a, chungte chu Heroda liana fapa te an ni a, an pa lalna ram chu bial thumah thenin bial khat theuh an chang a, Jerusalem chu Heroda Arkelausa chuan a awp a, chu chuan Samari ram thleng a va huam a. Galili bial chu Heroda ve thung a, Jordan ral chhak lam leh a thlang lam tlem telin Decapolis an ti a, chu chu Heroda Antipas an a awp ve thung a ni. Chutichuan, chung Heroda pathum te chuan a rualin Israel ram kha insemin an an awp ta a, chuvang chuan Heroda tih hming a hran hran anga kan hmuh pawh kha kan buai lohna atan chu chu kan sawi tel mai mai a nih chu. Chutichuan, Josefa chuan a fapa Isua chu Heroda Philipa bial chhunga awm Nazareth khuaah chuan a kalpui ta tihna a nih chu. Keini ngaih chuan Pathian chu engkim ti thei a nia, Nausen Isua chu tlanchhiat pui kher lo pawhin a awmna ngaiah pawh awm se, Heroda leh a sipaite lo kal tur chu kawng lakah pawh lo tihlum vek thei mai tur kha a ni si a, tia ngaihtuah te pawh a awl viau a ni. Nausen Isua chu mihring a nih zia leh Pathianin khawvela a awm chhung chuan mihring ang chiahin mihringte khan khawvel dan a zawmtir ve zia a ti lang chiang hle a, harsatna leh hlauhawm leh hlauhthawn awm dinhmun zawng zawng pawh a tawk ve vek a ni. Khawvel miten kan tawh theih ang thilah thihna thlengin a bika enkawlna a dawng lo, Lal Isua hian. Chuvangin Kristiante hian a bika enkawlna leh duhsakna beisei bik tur kan niin a lang lem lo. Kan tawn leh tuarte hian erawh chu min ti zam tur a ni lo a, min ti beidawng tur a ni hek lo a. Chung zawng zawng chungah chuan Pathian engkim ti theia chu kan hnenah awm a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Thlamuanna min pek nachhan pawh hi harsatna a awm vang te, thihna thleng pawha a awm vang te a ni a. Chumi avang chuan thlamuanna min pe a, Thlarau Thianghlim kan hnena awm reng tur, tin Immanuela kan hnena awm reng tura kha min pe a ni. Chumi min pek nachhan pawh chu thlamuan lohna tur, lungngaihna tur, thlaphanna tur te kan tawk dawn tih hriain chu thlamuanna chu min pe a ni a. Heng natna leh thil harsatna chi hrang hrang te atanga lak chhuah bik nih leh a bik a venhim bik nihna ang beisei hi kan tih tur a ni bik lem lo a ni. A chhan chu Lal Isua pawh khan heng zawng zawng hi a tawh ve tho bawk avangin awle chu chu vawiina kan zirlai tur chin te ni sela Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.